London na tanga Tonbridge Panturela chuan Louis Shaler le a fapa Max chu an chuang ve a Louis chu doctor ni in anupuin kumkhat liamta a boral santo chuwangin a fapa chu akalna apianga a hruai mai thin Louis chu a phone chhang tura akal son lok hlan chuan hmeichhe hmel thatak pakhat Sarah le Max chu an lo in bia a Max chuan Sarah coffee ken lai chu ati buak sak ta hlau mai Sarah koda coffee chu abuta nuaya Louis in a hmuh ve le rang takin apapan ngala Sarah hne na ngaidam adil ngal mul mul Sarah chuan nui sang chung a hriat thiam thu alo hrila Louis chu an thiam lo ru hle Sarah chu an bul chia chuan thuve ngalin an pahnih chuan an ti zum ngala Max po lo jong ve in apa chu doctor thiam tak ani thute alo soi ve a chumi hnu chuan Sarah chu a thian ten lo phone in anin bia a Louis pon chan chin bu chiarin Max ero a toys ne na in fiama a hnung lam ava en chuan passenger pakhat chuan hmel tak Jen chu a hmu a chupa chuan magic sauce sakin amezial ken te chu ati bo vela ma se Jen hmel na tak chuan Max chu ati hlawa a hoilet le wat chumi hnu chuan conductor localin an ticket te chu aron cheka Jen mezial chu aron hmuta rela mezial zuk phal ani lo thu churon soin paivat turin atia Jen chuan lo pai du lovin an han in hnial deuh papa ama se atopa chuan Jen chuan amezial chu pain hundanga alut tadaya tar kar khatnu chuan passenger chen khat chu sukto in tlemte chau an to a Louis chuan mi pakhat helmet kenga chuk chu a hmu a chupa chu reilote a lo let le in beer aron ina compartment danga alut tadaya conductor po chuan ticket chu check zo to in a room lam apanta a chutia a room a alut tu chu tu ti hriat lo hian alo khoi ta tlat mai a chunga enge thleng zui hriat ani lo Louis te pa fa chu lo lang le in Max amut thil ta ka wang chuan chu hun tha chu Sarah le Louis te chuan hmangchang ka in thil tam tak an soi duna Louis chuan khoi station a nge chuk don atia Sarah chuan Tonbridge Wells a alo ti a an na tho chungchang da chu an soi duna Sarah chuan thakhat liamta a abel pa nen ani then to thu da chu soin Louis chu a number te a pe a nuam an ti ve hle chumi hnu chuan Louis chu lo mu hil sekin aron har chuan rel chu alo ding renga pon lam a en chuan mi pakhat tlan chelai chu a hmu a mak ati hle chuti lai chuan rel chu atlan chuak ve le che a Louis chuan rel konga mi pakhat liam tuar bok wak chu a hmuta thut mai man mo takin conductor omna lam chu apan ngala room kongka chu voi tam tak a kik pon a re thiap mai si a thawm chu hria in passenger pakhat chuan enge thilawm zia aron ti a Louis in a hrilh chuan chupa chuan conductor ti buai lova ambulance call sak zawk mai turin alo hrila chupa soyang chuan ambulance chu a call sakta a chuti lain rel po chuan an chukna tur station chu alo thleng dawn to a Max le Louis te pa fa po chu chuk turin an in ruah mana Louis le Sarah te po chu in mangcha in Sarah chuan Louis chu 4 pin ka number inei to kha ati sapa Louis chuan engma po a soi ve man lo an chukna tur station an tlan pel dai chu a hmuwa hildik lo a ti a she thiam ngal Sarah le Max chu nu pakhat Elaine bula chuan a tira conductor omna compartment a chuan lutin khol hmanga in biak pona atang chuan driver chu a bia a kan chukna tur station itlan pel de nia an han ti a driver chuan maktak main passenger engzat nge la ti che in alo changa Louis chuan makti hle ma se passenger omza chu chiarin paruk an la thu chu a soi ve maya chu vele rel chu a hma aya chak zokin atlanta Louis chu man mo takin conductor biak tumin room lam chu apada avalu chuan a thil hmu chu mak ati hle conductor bungro then khat chu alo let room maya thil omdan chu a hrithiam chan passenger pakhat Carmichael chuan thil omzia alo zota Louis in a hrilh chuan alo oi du lem lo ma se a chukna tur station chu an thleng ve le a chuta po chuan rel chu a ding tak lo awang chuan Carmichael po chu amang ang ve ta
an pahnih chuan emergency brake te chu an theih angin an han pawt a mahse awmzia awm lo an chevel chu Jen chuan lo hmu ve in thil awm dan alo zawt ve a an han hrilh chuan rail chu a brake hmanga tih din theih ani lo tih an hriat a tih dan tur te an han sawi ho hnu chuan Louis chuan rail ah chuan control room a hmalam leh a hnung lamah a awm thin thu sawiin a hnung lam control room ah chuan luh mai a duh thu chu a sawi ta a Carmichael chuan lo rem ti lovin engmah ti lo turin alo hrilh a mahse a thu chu an awi duh bik lo van nei thlak takin room kawngka chu alo inkal lo hloh an lut thei ta Carmichael kha rawn lang ve le in engmah lo ti su police te ka be to e current an ti tawp anga rail chu a ding mai ang a rawn ti a mahse an han en chian chuan rail chu current hmang ni lovin diesel hmang ani tih an hmu a pawn lam atangin rail chu engtin mah tih din theih ani dawn lo tih an hriat thiam ngal an thi leh an dam chu an kawtah a awm ta dan tur te chu an han sawi ho a handbrake hmanga rail chu tih din theih mai an in ringa mahse Carmichael chu lo tawng ve in chu dan phal lo le thil hlaum tak ani thu te chu a rawn sawi a handbrake hmanga tih din theih ani lo tur thu te chu a rawn sawi mahse Jen le Louis chuan an awi duh lova handbrake chu an han pawt lui a rail pawh chu a muang ve ta deuh an lawm ve hman hle mahse driver chuan an thil tih chu hriat thiam vatin sak leh zual zawkin rail chu a tlan tir a chutih laiin car pakhat chuan kawng cross zawngin alo tlan a rail chuan a sudarh ta vek mai chu chuan Peter Elaine chu a ti hlau ta em a heart attack a neih phah ta Louis chuan theih tawpin chan a tum a mahse awmzia awm ta lo an vai chuan hri awm ti takin an awm a mahse lungngaia indawm puna hun an nei lo tih hria in Jen chuan driver awmna lam control room ah chuan luh dan an ngaih tuah ngai a rawn ti a Louis nen chuan hmanrua an hmu ang chuan kawngka chu tih chiat an tum a a tawpah chuan Louis chuan kawngka darthlalang chu a ti ke thei ta hlau chuta tang chuan lut ngalin a thil hmuh chuan a ṭhawng hle conductor ruang chu alo let reng mai le driver awmna lam lut tur chuan kawngka pakhat alo la awm cheu bawk chu kawngkhar chu a hmaai chuan alo chhah ṭha zawk daih mai leh ngal tih chiat a tum pawh chuan a thei ta lo driver lah chuan horn ring taka lo hmetin beidawng takin a kir leh ta ringawt a station tawp ber thlen nan minute sawmthum chauh an nei tawh tih dan tur dang an ngaih tuah vat loh chuan an thi vek dawn an tih dan tur te chu an sawi khawm a chutih laiin Carmichael chuan kum sawmthum liam ta a thil thleng tuna an tawn ang deuh chiah chiah chu a rawn sawi chhuak a chutih laiin sarah chuan technical manual chu enin an tana thil pawimawh chu an hmu chhuak ta hlau mai rail zawmtu coupler chu thlawn mai ṭha an ti a Jen chuan keimah an ka ti ange alo ti a Louis chuan lo rem ti ve in kawngka chu a hawn sak a Jen chu pawn lamah a chhuak ta khawvawt bawk nen Jen chu a ding het thei ta lo a tla sual ta hlau mai mahse a in van tang hman hram a Louis chuan rawn pui vatin an in pawt chho thei ta hram tih dan tur dang an ngaih tuah a ngai leh ta Louis chuan fire extinguisher hi rail in zawmna laiah kan dah anga kan hal anga chu chuan chhuat chu ti puakin chutang chuan rail in zawmna chu kan ti hriat thei ang a ti a chu bak chu tih theih dang an neih tawh lo awang chuan midang pawh chuan an lo pawmpui ve vek a an rin ang ngei chuan a puak ta dur mai chu chuan rail chhuat chu ti chhia in an tum ang chuan an ti thei dawn ta niin a lang mahse rail in zawmna lai thawn tuma Louis in an ban chuan a lo sangang mai Carmichael khan hrei rawn la in a rawn pui ta hlau a tawpah chuan an thlawn thei ta mahse Carmichael chuan a balance loin rail atang chuan a tla thla ta hlau mai a thi chiang hle Louis pawh chu a din hmun a ṭha vak bik lo rail bung lehlam Max Sarah leh Jen te awmna ah chuan zuan phei an tuma mahse mei kang chu a nasat em awangin a thei mai lo Jen leh Sarah te pawh chuan rail chu tih din an lo tum ve ṭang a hun a tam tawh lo chutih laiin rail pawh chu petrol lik awang chuan a lo kang nasa telh telh mai si Louis din hmun chu a che tak zet a chungah enge thleng dawn tih chu a hriat thiam vek a engemaw tak a ti angai tih chu a hria a chakna zawng zawng sawm khawmin rail bung lehlamah chuan a zuang phei ta a tawpna ah chuan Louis ni khawhre lo awm chu lo langin a tawp ta.